ngai thatu zong zong te in zawa in chibai le vek ole tun chuma po hian case makle rap thak em atak nge thlengani ti po rin ngam lo khopa rap thak kan in hawin kan thlir ho le dona ama sa in kan chanel te min ngai hlut saka min support tu te zong zong chunga lom thu kan soya tun chuma kan video po hi abula changa atop thlengin min lo ngai thak sakin min lo thlir sak le cheu donia January ni som parakum sang ni somni panga khan mi pakha chuan anupui thatin ataksa chu achhun hnuwa ataksa themde chu luya sangha ho etan apetamo maya he thil thlek thlak tak lo in chandan chu hetiang hi alo ni he pui khoina rap thlak tak mai hi Hyderabad India ram thleng ni in anmirin helber guru murthiya kumsumli pangami hi aritayar ma song hian military a lieutenant in aum china hetia sepaya changa aban hnuwa hian Defense Research and Development Organization a security guard na chu athok le boka heti lai hian anupui Vasanta Madavinian kumsom pathum lai mai in nei to in fa po pahni an nei to ngi a ma se anupui Madavi ero chu na thoklavin in lama afat en kolin awm top thung ani le chuan kumsang ni somni kuma khan guru te chungkwa chu Hyderabad a anin lua chong ni asang tuna poi khoina thlenna hmuna hian in sonin ani nei hlim hian guru murthia chuan anupui chu phone call mangin abideu rem china hetia in hmangai takle in ngai sak taka anlan na hian mitam tak o po a hlo phian maya amai ro chu guru murthia chu ahnalama chuan boi chhotel telin achung kotan chuan hun anei tlem chan ba ka afati en kolna lama amo phorna te po chu ti hlei thelo chuan anupui kota chuan atlata vek maya hemi wang hian anu pa chu anin hauna sa thenin hun engemaw chen aliam hnu a phe chuan ani neina borak po chu atang ta hle maya chulawa anupui Madavi la chuan a thindim na awang hian a pasal phone call po chu a chang lo fo thin boka chumi wan chuan a pasal guru murthia chuan ngai to na mak pui chu nei phain ani in achung ko chomna na ha taka na a tholai chuan in lama ero anupui chuan ngai zong nei angtla tarin na anei pha ta tlat maya le chuan heng thil sang sang awang hian anu pa chu in ho pha fo thinin anu pa in kar po chu a chiat pha na sa hle bok ani heti lai me khian Madavi po chuan anu chu ni tin bi thinin chuta chuan diklo taka a pasalina a po thina chu a vashil fo ba ka anu pa anin hauna sadveu chang te phe chuan Madavi chu anu te ina chuan ba ho fo thinin reilo de chung chu awa cham ve thina ma se chumi chuan ra thalo tak ron cho in guru ale anupe chung te inkar chu a chiat pha ta hle maya le chuan January ni som pariat kum sang ni somni panga aron ni chuan thil thlenga om ta tlat mai Madavi chuan achung de chu ni ni chungot belavin a om ta a achung de ne na ni tin in be ze chin kha chuti ani ni ngot a beto lo chu an ngai a thalo tan ta hle maya chumi wan chuan an mak pa guru murthi chu ba betari ngotin ani la chuan annu pa a anin ho thole Madavi chuan anin a chho san hnuwa anu te in lama akal anga a hriat thu a soitel da boka le chuan Madavi nu le pa kumlama po upato tak ta chuan an fanu about an hriat hian kilometer zathum lai maya hla a chuan vazin ta wangwangin an fanu te en chu an vapan ta ngal ani le chuan chumi ni tlai lamdar thuma chuan an mak pa tin thil thleng report tur hian police station lam chu vapan ta ngalin chuta goromorthiana police table a soidana chuan Sranti Festival ma January ni som pathuma khan annu pa chuan an fa te chu Gurumurthia u nau nu te inama chuan an da thole atuka annu pa a an fa te chu a u nau nu te ina tanga an roi thu te soin chungkwa festival man ho chu an tuma ma se Madavi chuan chu chu do lavin hetia cholha damna ane kha thule ni ni chung chu anu te ina a om du thu asoita a hemi wang hian annu pa chu na sataka in havin Madavi chuan thinjim takin anin chu a chhosan ta a heti lai hian guru po chuan alungai hle thu te soin he an festival Sranti hi nil chungot alom na hian a o a ma se anu pu chuan ariru pot mang tor ngai to mia lo hian ina tang chuan a chhuak ta dei boxi nen a thinarim ema wang hian zong tor po a kaldu lo thu te a soita boka hengba ka hian chumi tlai a chuan ama chawa awunau nu te ina afati om chu shwai tura vakalin chuta chuan no pangte po chuan annu aron tel ve lo ti an shat ve le hian
an lung ni lovin zon ngal an long en che maya ma se guru chuan afa te ti thlaphan adula awangin do soin an nu chu a thian ti na akal thu a shelter ngot ani ome te chuan guru chuan no pangti ina an ho to hnu a hian madawi po chu alo ho vele mai chu ringin ngai thataka om thu te asoi boka amai ro chu atu kaloin her chho hnu po chuan anupui chu biak po tum thin ma se chana reng chu adong the se lo chuti rol chuan hei hi thil thleng ngai lo ani san chong lawa a chan chu anupui madawi khan alung oilo chang chuan kol kha a chan du ngai lo awangin angai chu ti tha chopin na akal hnuwa a ho hnuwa madawi po chu alo ho vele mai dura chuan angai ni na soya ma se arin lo tak main madawi chu alo la ho si lo chumi wan chuan anun zong zong po chu hnual ngal taruin an chung hnai vai haute biak chu atum taringot maya te chuan chutia phone ala kan rol che chuan madawi nu chuan ron bia in an van omna le ni ni chungot aron biak to lo chan chu aron zot na ngal ni in asoi da bok ani nima sila atira chuan he thil hi mi bo khe sangin langma se police te nu chui chen le zel na chuan thudi green har tak se chu an mu chho bil ba ka rampum pui thong em to thuru grap thlak tak mai chu hai choin a om don tlat mai le chuan nu chui chen tera chang khan police chuan gurumurthi thu suya chuan inrem lo na engmaza chu mu chhuakin ama sabera chuan thinrim na awangin madawi khan an in kha a chho san tak tak angem te chu an zo na lian tak anita a chu mai ba ka an chen om te po chuan january ni som paruk na lama tang khan madawi chu an hmu to lo thu de lo soin chu ta chuan thil ngai to phak lo ber chu an chen om ten abo thu an chimia lo chu anita a tin holiday la hian mitam zok ta chu an khwa hol hamin an kholama hian an balom thin khania chuta ho ve lo om ho te chuan gurumurthi a chung ko chanchin chu tlemte bak chu lo shilavin chumi te atang chuan guru te chung kwa chu pon lammi te ne na anin po lo thule an fa te po an chen am no pang te ne na inkom an phal lo thu chu an sheta boka chutian chuan an veng chung e a po gurumurthi te chung kwa hi anin la sang hle ni ome hei ba ka hian a pahnina chuan guru te in le lam chi a chuan cctv lo omin chuta chuan madawi bo male abo hnuwa thil thleng te chu alo in record vek alo ni a kamini january ni som panga zandar som le min som le khan cctv chuan guru te no pa chu an ho dun lai chu alo la fu hlo maya ma se madawi in an in a chho san le lai chu mo to reng om lo thung hei mai ba ka january ni som par ka khan camera chuan gurumurthian an ina tanga bucket akhai chhuak lai chu alo la fu le boka te chuan nu chuina atanga alan dan chuan madawi kha anina chuan a hong e ni ti le a chho san le to lo shim shim ti chu hriat chho ani a ma se engtin nge chutia mani ina om reng kha a bori ngo tang ti le a pasal zok ina tanga thil khailu chhuak reng renga a boy kha engthil nge ni ta angle ti chu an zo na lian tak ani ta a ma se heng thil cctv atanga an en fe vek nu hian police chuan an boina chu an hre chuak tlat mai chuta chuan in thana aum nge ni ti le thil thena hmun po kha anin nge ni ti chu an jing nge ta bur maya chutian chuan police chuan an rin ange in an hnuwa gurumurthi a chen ina chuan fin fe na poimo tak tak tur chu an hmu chuak zui ta bok ani hei mai ba ka an then am ten january ni sompru ka khan guru ti ina changa thomak tak tak le hilrim chetak mai an she tho an report alo ni a chu mai ba ka police ten in chunga thisen peren hu ma lo om chu an hmu mai pe alama a to ber na ata ne thil poimo ber madawi phone chu in chunga chuan hmu ani ta boka heta tang che hian an in kha a chho san tak tak ani chuan engtin nge madawi khan a phone kha kalsanin a chho san theng te chu an zo na lian ber ani a hemi ni wang hian police chuan gurumurthi a chu thu zo fia tur hian police station a chuan an la le ta a ma se chu ta po chuan do chu la soi zelin anu pui chu mi bo angin ala soi char char mai sia amai ro chu police ten fin fi ana an hmu hnu a hian guru a chu ngoi ta makin lung chhetaka cha na chuan aron chhun zom mai pi alama tola that nge ne te chu an pom zui ta a chuta chuan apoi khoira thlau tak chu an pom zui ta ngal bok ani chuta a seidan chuan january ni som paroka khan anu pui madawi chuan anu te ina akal do thu a sei cham chuya ma se ani chuan chu chu lo phal sak lovin anu te ina kal angai lo thole kal du na ani ni chuan
a unaw nu te ina akal thei thu a hriltela hei ba ka hian na sataka anin ho pha nuwa amma a thil thleng te chu thar thole in kothial te an tho ta ni in a soita a ma se madawi a thi to miaw wang khan gurumurthi atang chau he thu te hi hriat ani awangin a tu zokin nge che tho ma sa ang te chu hriat the ani telawa amai ro chu engte kong zong pu in guru zok chuan anupui nu na kha alak sakti kha achiang ve ome te chuan anupui hetia a tha hnu a hian makti na le hlo na chuan a khata a amai ro chu a fa te hria tir chi ani lo mai pialama police la chu a hrel thei bok si lo chumi wan chuan aril ro chu na sataka seng le in apoi khoina thu bodan tur chu angai to le ta a chuta chuan thu bona na athil ti ma sak ber tur nia angai to na chuan kho eng mule to lo turin le mi ina anzon chho theilo na na rong poi chho chu ani le ta a heti lai hian india chuan atwar tu taksa mu ani lo chuan thil ti sol tu chu man chho har hle ni ti chu a hra chiang hle maya chumi chu rang taka ngai to chhok ngalin akma a video en chu a hra chhok thut maya chuta chuan mi pakhat hian a unaw nu chu a tha hnuwa chemical che khat mang hian arwang chu ati chhebeka chu mai ba ka fin fian ati bonan hian arwang chu in thiar na hmuna chuan a pai vek ani ti te chu hri chhuakin chu tiang ati ve chu atum taringot maya te chuan in chung a man thei tur thil a awmin tin online a chuan a zong tangat ngata a topa chuan ro hmanna a nei theita ani chu tiang chuan a ro hman ang zelin anupui madawi thomhno chu a phel hnuwa a taksa chu a chandar veka chumi hnuwa anupui ruang taksa then khate chu chumin a then te chu a ro ta boka amai ro chu athil chhum le athil ro chuan khun a satak le rim chetak tor zo lo khopa rim chhia chu ron ti chhuakin aming theita lo bok nen tukver chu a hon angai phata a te chuan chutia tukver a hon che chuan chu thil khu le rim chetak mai chu an then am te inama chuan lokal phein anni po ina tanga rang taka an tlan chho angai phata hial maya te chuan an hnuwa chu thil chu gurumurthi te chaukalama tanga lo chhuak ani ti an then am ten an hriat ve le hian athil ti zo tur chuan an in kongka chu an vakik ta ngala ma se guru chuan chhuan nam lo siam watin talakia kari kelsa atanga siam chome ani thole thilrim po chu bel chunga kelu wang ani thu alo soita boka chutiang chuan an then am de chuan ama in kelu chu an lo chhum be to tho thin kha ni a ma se tu na kelu tia guru ana soirim nen he chuan thil in ang lo tak ani thole guru murthi ina lo na tur chan thatak ani lo ta kawang chuan an in lama chuan an kirle taringot ani ome hemi hnu a hian a thil chhum chhun zom tur hian guru chu rang takin chaukalama chuan valet le ngalin chuta chuan anupui ro te chu thlang khomin a her som veka chumi hnu a toilet a chuan pain a then pil ve thelo ho chu ala chuak le a chumi hnu a rong bo ma chuan a taksa chhum dang tu nen chuan da khom le in kilometer ni le a chan ve hla luya chuan sangha chawtan a paita alo ni te chuan chutia ruang a song bol hnu a chuan in chu ti fai le vekin ti sen peran hnu ma te chu anot re veka chu mai ba ka thilrim chhia tere tur hian in ti rim tina chu a kap chem boka a topnan guru chuan ti mai ani le ne lo te chu en kwal e vekin engkim ti fila a om ti a chat no chuan guru murthi a chuan ruang a song bol na rom chu a kal tak mi a hemi hnu hian a fa ti lam tur chuan a unaw nu ti inama chuan wakalin zan thim hlima in chu an thleng le ta alo ni te chuan heng thu police tena an hriat nu a hian guru te ina chuan wakir le en chuta chuan thisen sample la omte uzithla ti le finfiana la om thei tur angte chu an la le veka tin dar kar thum chong ze thun an man hnuwa bathroom lama chuan thisen pera hnu hma la ti fai chen lo chu mu ni bokin officer then khate phe chuan finfiana tur som paruk la chu mu chuakin chung jing a chuan chemte le oven te atel noka le chuan enchiana nei tur hian an finfiana hmu song song te chu laboratory an thon zui ta ngal vek bok ani heti lai me khian kho chung lama pressure cooker hmanga tol thana case angin alo thang wak maya police ten thei top chwa pressure cooker ne na in nam hnoina ani lo tho chu sui cham chi ma se thudik lo chu thang ta chiamin reporter tamjok phei chu chanchin shechang tur hian gurumurthi te na hian ankal khom ta hloma lelama hnu chui tu te po chuan boy em min ni engemaw za chung chu gelara guraluya chon wakalin chuta chuan madawi ruang then khate chu mu anin be se hle maya ma se omzia om to lo
alandana sanga te chuan madawi ruang te kha an ei zo vek to ni in an hita boka te chuan ni rei lo te hnuwa Gurumurthy a chuan tual thada thubai chu ortange nge in police chuan hei hi thil thleng pal ni lovin ruam man lok na ani an ring het dur maya tin ruam man na nge ni ti an rina chan po poi khoina a thlen ma khan Gurumurthy a chuan ati dan tur chu longai to lok vek to in an chen omtele anin lo ani tu te chu an khuwa festival mang tura an ho hun chu anga ka chumi hnuwa athil ti tumrap thlak tak mai kha ati theidon ni in alangta a amai ro chu engril rungi aputa khatia ache chan kha hria the ani ro thung heti lai me khian report chen khat an dona tanga alandana Gurumurthy le anapui chan thaber so anin ngai zong nia soi ania te chon chu thu chu anapui cha tha chwakin annu pa chu anin hau pha na sa ta hle maya te chuan Gurumurthy chuan adam chung chu angai zong thar ne na mana do awangin anupui chu athata ni nan soya amai ro chu he an thu sha thi thudik ani le ni lo chu a cheng lo thung tin thu an zo lai po khan Gurumurthy a thu soi kha adik nge dik lo kha an chian thelo boka a chan chu ama guru chau khan thudik chu a hri bok si hei mai ba ka DNA an hmu atang po khan police ten ama nge ni ti po kha cheng takin an soi thelo boka chu mai ba ka guru khan madewi rong kha ati chhial vek to awang khan olsam taka jela tanga a chho the kha an be se wangin ama zok chuan kota inlan ado tho arot ani kha te chuan thunei do da chuan fin fiana an hmo zela wangin case chu an chui me ka chumi zo chuan cher chu an nei theidon chau ani te chuan hetia case an kalpui mek la hian an weng chunga mi ho chuan ama zon thla kum sa ni somni pathuma hetiang thil thleng ang che che Mumbai a thlen to tho chu lo soin zonin sari kumsa ni somni pathum khan Gita Nagara building pakhata thilrim chetak torzo rwalawa rim chha chu aleng wak maya chu thil chu ani tela ronzol tel terin abul nai mi te chuan sazuthi ani chu anjinga hemi wang hian apartment ina chuan zong kwalin ariman chhe tang chuan room number za sari palina chu an thleng ta hlol maya ma se chu room lo tu hnena ram sathi omle omlo hanzo deu tol chu anin thlashung de oleka amai ro chu ta tak chuan room chung lama thei pato pa thil tu spray re chu hre ta thutin chuta perfume rim le thil rim chetak in pol chuan rim mak tak tak chu aron ti chuak ta a te chuan chu thil chuan an rin hlna chu ti zwalin sazuthi omani chuan nga tinge a thei pato pa perfume ka ti le chutianga arim ti re atum kher chu mak an ti te mema hemi ni wang hian an chen om te chuan kongka chu wakik tawatin chuta room lo tu ina kongka ron honrol che chuan thilrem chetak chu aron chhuak ta huk maya chuta a chen om te chuan kongka ron hong tu mi pa chu inin aina chuan sazuthi omle omlote an han so ta ngala chu vele chu pa mano satia an sha chuan chu thilrim chu a sha thole nakina a chen fel tur tho chu alo soi maya chumi hnuwa a chen om te chuan pui angai le ngai lote an han so tle a ma se mano sa chuan angai lo thole a hna a atlai to tho soin tlailama soi thatle atan chuan ate tarangot maya hemi hnu hian a thenam te po chu anin lama an ho sui ve ta bok ani ma se a hno re lote a in hnoi lama mano sa chu rolling pin sei takingin a bike chuan a chena chhosanin rang takin atlanta a chu thil chuan a then om te rin hlelna chu te zol in security guard nena chuan room number za sari palina chu enfia turin an ngen zoi tak ngala chuta security guard po chuan ngai tha mai lovin police chu abyak ngal hnuwa Mumbai police chu ron thlengin room number za sari palina chu an enfia tak ngala hetia in chung an balu hian fritcha chuan remlo tak hian chakme chu alo in remba ka bathroom le bedroom ate chuan engma chu an hmutalawa ma se chaukalam an en le na chuan kan bela le pressure cooker a chuan sahel an hmutatlat mai hemi wang hian police chu an ngai a thatalo hle maya chumi hnuwa group ate in chen le in room zong zong chu an en chiang le veka chuta an en chiana chuan khum hnuaya samhmu in chuta alanda na chuan ator tu hi meichhia ngei ni ti chu a chiang ta hle maya ma se chumi zana mano saron kirle chuan in hnoi lama motor da khomna chuan police motor a hmonol wangin ngai to chiang manglo chuan atlanta phut maya amai ro chu rang takin police lam chuan an lo man zui ta ani ti chuan he thil po hi no chhizel na atanga alandanin mano sa hi kumsam nga paruk mi ni to in kumsang khasakwa sumruk pasari khan
Amit Nagar Maharashtra lo pianga no pante ta changa nu le panei lo ni in apate na in kol seiliana tin mano chahi lekha zerna lama po angai to omlo hlemaya lekha thiam thei tak ni in Industrial Training Institute a alut phahiala te chon a graduate nuwa kumsom ni mi ni in mi harwang tak ani bok nen Mumbai a hming a cher chwa ve thei chu a injing hlemaya amai ro chu atum angin thil chu akal thei bik tlat lo na po chu a hmu hlei thilo awangin alung oilo hlemaya ma se awa kwal nuwa supermarket a chuan thoktaringotin kumtam tak ain khol nuwa chuan building pakhata apartment chulo a nopoite neya inben bel chu atum taringot mai ani ti chuan mizak zum ani lo bok nen mi chia po abina sabe hle maya ama po hian ngai zong po lo nei ve do to in ani nei lem lawa chutiang chuan kumsom thum panga athlin po hian nopui chu la nei lawin kumsom aliam le me phe chuan kumsom li pariat lai ani ve ta a heti lai hian vadia ti mingpu kumsom hni pali mi nen in tong hlavin ani po hi manos ang thowa fasha ani ve boka tin ani hi anu in no pangte ni la hian the sanin apa chuan a thla thlam dei maya te chuan anaw mi chhia pathum te nen orphanage sa omzuin kumantlin hnu a hian an chhosan lia chumi hnu a Mumbai lama hian thok tora kalin chuta chuan na chi sang an tho thei om ang te chu an thok ta hloma chuta an na thona chuan manos anen hian in tong fu in anin po te ema te chuan hun engema chen aliam le hnuwa anin chen thatna chu mangai na lo chang chawin a topa phe chuan an cheng don ta hel maya ma se kumsang ni som panga khan manos chuan apartment chu shal in Gita Nagara bedroom pani omna in chu alele a heta hian room za sari polina chuan chengin an nun bol thar chu an chan bele ta ani chutiang chuan an mahuna tan hian rim taka na thok donin an hlim don ema an kum in upat hlelu tuk po chu mi zong chuan pa fa emo an ti vek maya ma se mano sapo chuan ol samte hian mi bula vade chu afanu ang hian soimai thenin achangin vade po chuan fiam thu hian kapate ti in a kowe mai thena ma se anin upat hle ema wang hian mi soi an kaina sa hle ti po chu anin shebok nen hemi wang hian an veng chung thil ti na te po hian an tel ngai mi ulawa chu mai ba ka an then am te po hi bipop ngai mi ulawin atua ma chu an be ngai lem lawa an in malam chia om te po chuan room za sari palina kong ka in hong chu an hmungai lo nin an soya amai ro chu mano chale vade chuan ngatan ma ngai lawin an pahnia anin hmangai pho chuan engatan ma an ti lo ni in an soi thung ti chuan kumsang ni som pakwa kom top lama khan an chung te po hria tir lem lawin arukin timpula chuan an pahnih hian in nei turin an kalta a heta an chungchang hre tom chhun chu vade chen thaber khani in a thenu chuan thuro na pe a chuta chuan in nei an hman hmolu tuk thole mano sa chu apa angrwal ani thute soin ngai to cheng lawa chelo turin a shil ani oma ma se vade ero chuan nei adu tla si awangin a topa chuan na pui pasal ani tange ani ma se chun thla kumsa ni som pathuma khan engkim cho ain thlak danglam tatlat mai mano sa chuan police te bula thil thleng chu chini angin a soya chuta a soidana chuan pandemic lai khan mano sa chuan na ani lo wangin asum hu de chu atlem tiala chumi wan chuan annu pa chu hlim lawin poisa awang chuan anin haupa ta fomaya de chuan chuni thuma khan anu pui bade chu ama a ain ti hlum thule chu mi tena an shat no chuan anu pui chu ama thanga an ngei a hlo ema wangin thil thleng chin fil dan tur chu angai to thu soya ani na taka chuan ruang chu lak chua phum po adu viawa ma se au pato ema wangle ataksa chu achak to lo ema wang khan in lama chin fil chu a thlang ta sok ni in a soiboka te chuan khol ara chu cheng sang ni man lein badi taksa te chu a chan som ta beka hemi hnuwa hian ataksa then khate chu toileta a pai hnuwa abak zong chu pressure cooker a chuan a chhum hin ta beka te chuan asa chhum hin te chu fridge chada thar in ni tina a hna a kaldona piang hian voi khat ezel angin ui ho te chu a peta china chuta aro manzel dan chuan sasang somthum panga lai chu ti ral tur lo min chumi atiral nan chuan atambera ni som pariat lai alangai dona amai ro chu fin fiana song atiral ma hian police chuan poi khoina chu an hreta aloni amai ro chu police chuan hemi thu so khi an oilo hle maya avoi ni na thu an zo le na chuan
mano sa chuan thudang chu lo soile in chuta chuan anupui wade e chu a tha thu pom tange nge a ma se chan thatak a om thu a soi thung chuta a sezel dan chuan anupui chuan a thu hnuaya ada tlat thu le adu du dana ati chin thu le soin a mobile phone ti thlenga a check sak chin thu ti le anupui chuan me chedang ngai zong anga arin hlel rang thin thu te asoya ma se wadia in arin hlelna ni anga asoi ti ero chu fin fiana omlo thung ti chuan police chuan mano sa phone an check nu a hian me chia engma zat ne na anin biak thu hi an mu chuak le ta a police chuan engtin nge me chia ti po hian hetiang kum upato tak an nge sak hi an che thiam lo hle nge ani ti chuan mano sa chuan twal thana thlen chan chu khamini chu ni thuma thil thleng awang kha ani thu sein chumi zan po chuan an upa chu nasataka anin hau thole anupui chuan alaka rin om to lo anga apo thu te asoya ti chuan hemi hnu a hian a thin rim chuan wadi chu tha atum taringot ani ome ti chuan mano sa chuan police bula hi thudik sok ani thole do ta soina chantor engma ani lo thu asoi te boka he mai ba ka kumsang ni som pariata akar che solna adam lo pakhati sena tanga natna hla om tak HIV akai thu soin punrei ani to lo ti po ain shibok nen hemi wang hian anupui badei po chu mi patme chia na chu a man pui ngai lo thole pa fa ang tak taka an chen dun tho asoi te bok ani amai ro chon hu chui tu te chuan atwar tu taksa an hu ang chun chun an tes na chuan tur manga tha nge ni ti chu an chi chok tatlat maya hemi wang hian September thlakum sang ni som ni pathama khan police chuan mano sa chu anupui tura a shai hluma wa khan tu boi ri tak mai chu an ortir tange nge a tin report na hnung bera tanga alan danin khami poi khoina thlen hnu khan mano sa chuan anupui sarwak thla chu lak sak che min online a ruang ati ral dan tur hi azong na sa hle bok ani ole he case rap thak tak te pani hian alan tir tak chu modern Indian society a kongkhar phena khan domestic violence kan ti mai in khoi khem na hi ala hlwar ema in Indian society a hian me cheda hnoi hnu na te economic kalsol na te le chungti atanga nor na te hi anasa ema chu mai ba ka nupui pasal zona konga po hian ngong anei na sa hle kan ti thei ome ti chon he khis pahnia hian an pasal te khan no pa in ti thiam launa awma wang khan diklo takin chenfel an tumani kha hemi wang hian India ram po hian chaktaka mala in me chedik na chanwo ashia tir mai ba ka an fa ti zertir na konga po hian chanla in no palam thleng po hian zertir na hi om theise acha hle ome ani lo chuan madawi le wadi te ton ang tong hi an la om cheu mai the ani